An va bengchheng e, tute nge maw ni le? Aw thihna nun rawng. A tawk! Maw maw chu nangni pawh tha lo in nih kha, kan thi vek tawh. Nu leh pa leh zirtirtu ten ti suh an tih kan ti a, ti rawh an tih kan ti lo leh a. Vanram kai ngaihna awm lo reng reng. Vantirhkoh chu ka lo va duai anga kan hming i lo zak mai dawn mi? Chutiang a thei lo, mawl mawl suh mawli. Zai thei tawp mai ang u, lo kal ru. E e e, lo nghak lawk rawh aw, in hming zawm phawt a ngai. Aw Lalpa Vantirhkoh ropui Amen! Kan hmanhmawh deuh a, Amen! Kan lo va lut thawk mai ang. Ni e, kan hming zawnah khan i lo tin vek mai dawn nia. Ngawi teh u, ngawi teh u, nunna bulah hian in hming kan hmuh ngei ngei phawt a ngai. Ngai teh, Lalpa pawinu ka ni, i thu ang zelin ka chungah thleng rawh che. Amen! E, nang chu i va rau ve, i hming pawh awm ngei ang a. Kei pawh Lalpa pawinu. Kei pawh Lalpa bawipa. Kei hi chu Lalpa bawipa tir tawh la. Zahmawh te hi thang lan le, Bible in zahmawh sawi hmang ngei nen, mai mai. Kan pa chu mai dingah i va tlak per vek duh hmel ve. Tunge Rohlawka ber? Keimah! Rohlawka hming chiah ka hmu mai a. Min hawlh vel a, kha kha ni mai. Nangni ho pawh khan min lo hrilh vel maw kha? Meidil a intlak hunah ti hian tui ka rawn pe thin ang che u. He pa hi ka lock dawn khawp mai, duh deuhin van ram lut rawh se. Ngawi teh u, pa hming ka lo en sual a nih hi, nang pawh hran hmun ai kai dawn tlat mai. I va hring u, a tirah khan en lut ve ta che. Lo kal phawt teh u, tih dan dang kan ngaihtuah ngai. Engtin nge kan tih chuan anga? Keimah ka hria lo awm kha heng hi la ru. Hei hian kan bum anga kan lut mai dawn lo. Vantirhkoh kan bum thei dawn a mi? E thei e, gate veng vantirhkoh lu mum mai mai a nih saw. Ehe, vantirhkoh lu mum mai mai mi tia lo, fer fawr hlawm a chu. Ti lo e, ti lo e ka pu, vantirhkoh lu sawl kan ti che. Mai mai, in inhmel chiat chiat a nia, in hmel te hi a va chhe hlawm em em ve. Ka, ka ti nge, tiang leh lukhum nen in awm fuk hlawm a. E, ka pu, vanramah chuan ropuina lal tiang keng theuhin lukhum an khum theuh a ti a nih kha. A khang lang che chuan Hei hi ropui lal tiang a mi? Maw! Maw! Ni lo e, ni lo e, Phensi! Heng te hi eng lukhum nge? Eng lu mi lukhum? Lo kal teh u. Hei, vanram a lu ruk tum ho an nih hi. Lo buaipui rawh aw, ka lo va lut tluk ang e. E e e, tlangva, nunna buai hming a awm lo tlat mai. Meidil lamah i kal a ngai a ni. Enga? Sualna nei lo chuan min deng rawh se. Sualna i nei lo mi a? Nei e, ka sual vang alawm ka den che. Ngawi teh u, ngawi teh u, ka pu tleirawl mai kan la nih hi, kan tleirawl chhuan lai kan thi hlauh a ni mai a. Vanrama kan luh theih loh chuan chance min pe leh la, min dam tir leh rawh. Ni e ka pu, tleirawl sual te chu kan nei vek a. Kan upat deuh hnuah Isua thuangin kan nung leh mai dawn alawm. Ni lo e, Bible chuan mi a tleirawl laia nghawngkawl bah tir chu a tha a ni, a ti a. In tleirawl lai ngei hian Isua duhngin in nung tur a ni a. Ka nghawngkawl bat ula ka hnenah zir rawh u, a tih kha. In tleirawl lai ngei a mi tur hi a ni. Kan lo ti dik lo hle a ni ka pu, chance min pe leh la, uluk takin kan tleirawl nun hi kan hmang tawh ang. Awle, Lalpa chuan hun a siam sak leh dawn cheu a, engkimah fimkhur ula, chanchin hra hrilhin in rawngbawlna hlen zel ang che u. A nih chuan e, ka pu, kan tho leh dawn ta sa sa, vanram leh hremhmun te hi min fan tir lawng lawng a, kan thiante zingah kan lo sawi darh dawn alawm. Ni lo e, a nawmzia leh a duhawmzia hi mihring ka hian a sawi chhuak zo chuang lo. Inthiante zingah chuan smart phone hian tleirawl tam tak meidil ah hruai dawn tih lo hrilh ang che u. Ehe, ehe, khawnge ka phone? Thlarau i nih kha mawl mawl suh. Engtin nge ka pu smart phone chuan meidil ah min hruai ang? Bible chuan taksa khawn var chu mit hi a ni. I mit a fim chuan i taksa pawh a pumin a eng chhuak ang, a ti a. Smart phone hmanga nasa taka kan mit kan tih hah hian taksa natna leh zuina te a thlen a, kan eng hi mi mit hmuhin a eng thei thin lo a ni. Tleirawl te u, i vang lai hian i siamtu hre reng la. Hun hlu tak Pathian che in a pek theih che hi Setana-ni smart phone hmangin a laksak thin che tih hria la. I smart phone leh Setana hi i thuhnuaiah lo dah zel ang che. Kan lawm e.